chavain lom le ka chau tuntuma hianin request tong khanin mi papian thla le mi je hakan soi vele thunga ama salama khanin meichia an pian thla tanga an mi za hrian a hakan soya tuntuma hianin request kha zo wangin mi patan pi khanin karon tilianga engpo ni se imisia kha alo dik ani chuanin comments lama te ilo soi lenge donia ama sapera chuanin January tha piang te mi ji hakan soi masale beranga ole January tha piang mi pa te hi nge anril ru azau du shepa chapo lem lo ma se mani indu tok ve thin tak ania chuan mangai na nge anna sam thiama thil normal taka clear thiami ania chuan himna an zong na sa ve thei em ya ei fian thu ting yang funny deuh mo YouTube ate Facebook ate po ka tia ang zong lampang zong a himna ang chi te po han yang chu chuan fak an lom du viawa chuan engmon leka an khive thei reng poka chuan vatan tur theya min tawdel tak an ni tu viau pokani chuan February tha piang ka kan sei velenga February tha piang mi pa te hi mangai na lak lung run dan tu tu samin an thiama te me yang video piang ki taka chuan angau ho chu mo an ti sa hi sen sia duwa chuan a hang ho chu result takin an tlar du poka chuan mi har wang tak an ni duwa chuan kom an nuam em poka chuan noodle si an ngai na em poka chuan hey midang style ho lak hi an ching em ya antinanin Korean lampang te kan lo entry tani Korean film mo khatiang ang te khanin tlema moi kan ti deuh mo ang chi te kha khatiang ang style kha lak an ching riawa chuanin hey ruwa asu laya tre khan tlari dum ang chi te hi an lau du phiana chuan jin khutom nuam timi an nia mi pangchang tak an ni duwa hai an ngei zong an bial nu te bula po an pangchang du le boka chuan online hi nuam an ti me ya chuan atlang puin an hmai fang a tha in a in shoot wall view poka chuan social media chuan hai Facebook ti vel te hi nuam an ti ya chuan mitumru tak an nia ka ti the ani ti hi te me yang an mani thu fin tak pakhat ani ve ni chuan March tha apiang kha kan soi ve lenga March tha apiang mi pa te chu mi cool tak mei zia an neya chuan thian ho zinga po an langsa nal duwa in chen thiama in chei hi te me yang in uluk em ya an ngai poi mo ber pakhat ania chuan ei tur tui an ngei na an ena sa restaurant veran chol te po hianin ei tur tui hi an lam thiani chuan ei siam an thiam vak lo thunga ei tur an du tui ei ang huin chuan chet ain thu pe tu ni an du boka chung te ai pon thian te ta na rin mangai na lama ero an la nalo tuk ngai lawa amaro chu an mangai to ero an veilian thei em thunga chuan an thin rim ator lelom em ya chuan zukle ngam lama hianin an fi hlim lo tlang puya chuan inzir hi an paya an zir pe em ya chuan nui an du boka nui war ang chi kha an ching le ya chuan theilam pang hi nge na fiau pokani chuan April tha piang kha an se vele thuanga April tha piang mi pa te hi FB te hei WhatsApp mo tiang chi te me ang khoi hi an shrat an nuam an tian tui le zuala chuan game khel an shrat em poka an lulul em poka ti rualin an mel thadu phian thunga an fun taka hei chat thin an chi hi an ni poka chuan ma ni tho chua din du mi an ni poka in ti thin rim ol sampian poka chuan nge zong chi hi ngai zong hian kop ve duak ngai lawa amaro chu pahnih khat pathum ka chuan lo kop mai theya amaro chu atlang puin an kop lutuk ngai lo ni chu
chuan an room mo a fel fai the em me ya nok vak ngai lawa mi che fel an ni ve ni chu chuan an huai sana an pau khau boka chuan mel thra hre thei tak ani boka i lung len i lana thei top ang chi hi ani boka chuan kutin sen ching le boka in khoman pe ya an hri sel du viau boka ni chuan mei thla piang kan sei ve le thunga ei mei thla piang mi pa te hi dikna ngai sang mi an ni ya amaro chu dikna an ngai san rualin an dik vet pi ngai lawa chuan i arlo mi mo hai ran i mishing ran vula po entinanin arlo mi ang chi te ui lom riam ang chi te kha an ni ya chuan concert le huwa ang chi hian lom du via poka pangparan ngai na a chuan an fun amam du tlang puya chuan bazar nuam timi takan ni poka chuan ngei zong hau an ti na a an thik thu po chia a in kis te po an zai du viau le nga la chuan an nun konga midang in rol an ngei theilawa hei mani i poina thei ve to ka in ngei na kha an nei lian em me ya chuan in ngei zona konga po apan masatu an ni du poka chuan ko pui ta nu le pa ti lo man thiama an sum thei viau poka an news le a chuan khwa wang an nga du viau poka ni chuan jun thla piang kha kan sei ve la thunga jun thla piang mi pa te hi i kumlai hola piang ti taka ei an nun a lai hol nun thale thalo lama khain ai an nun hi in phel ve phok maya chuan an ti to ve vek chu a chil bur ang chi an ni duwa thil thalo po ni se an huai sen ema wangin an tingen yang an ton pop se la teng chi khan ni ya chuan thu an zep ni ngai lawa mi frank takan ni duwa ani nang angin aron ding chuak top mai thina chuan thule la an tui pui em boka chuan status an nei noi theriawa chuan hei mi in lariang thiam takan ni ya i pangai na po an lalung runa ngei zong tene na in hau emo in thenda po an lan em ani chuan thil ti fel fai pa a hei zai ru ang chi hi earphone manga zai na fakang chi hi an chinga chuan thil reng an la lim om thei phian ani chuan July tha apiang kan se ve tuanga hei ngei saklo nuam an tia engemo ho te a ai nariang thiam phiana chuan an chelo ve tok tang puya sam khoi neu an ching boka lukhum an ngei na in lukhum hian war em boka chuan mangai na tuka an kai hroi tu amlawa ngei zong tur hi an uluk ma mai mo ti thei ania an tu tui hay an uluk ani chuan an kum ain an lang no pang tlang pui boka ei siaman pe vak lawa amaro chuan siam ve ve chuanin atui pon thei topa chuan ko hran le khotlanga thei piang amo akur ta in mang du mi ania chuan lekha hi an thiam thei lem lawa amaro chu an tumru ema wangin an ding chuak le nge thina ni chuan July tha hi kapiang thla ning nge boka chuan sei long telve hmu mani chu chuan August tha apiang kha kan sei ve thuanga August tha apiang mi pa te hi an dil chuta thilan chi ka kom ngei an ol sam boka ke che sual lau tak ani duwa chuan in hei mi indom kun me ngai lo an ni ya mangai na lampang lana ma em an ni boka hei ril ru ha lana thei top ang chi hi ania ei tur siam tui dan an thiam em boka rina lam hi an lamuk le boka rongin chopol dan an ngai paimo chat boka hi August tha apiang te makna tak ania chuan thuthiama mirin om tak ani du tlang pui boka ni chu September tha apiang kan se ve lenga ei September tha peng pa te hi an thingrim mang bokin an lung oi le ma a an pian phunga hei hati hi ni zok se ti ang chi hi nga du em ya hei ma ni pian phunga te chuan jeans le velvet an uara hei hianin an almera alwakhat thei em boka an mangai to chu an du pur thina an rilwa chakin thil an man zung thina ngei zong han kop zuai ang chi hi an jing du boka chumkua an poimo em boka chuan vei khor an tam boka ni September thlap yanga hian an handwriting chia her tlang pui boka
topera chuanin I mail tha tha piang emo ti mai tur hianin an mail hi a tha thei tlang pui ani chuan October tha piang kan soi velenga hei October tha piang mi pa te hi full moon ang chi hi an ngak lel the em ya an ta big emo an ti thina chuan lungleng zai vak an chinga khongai nan nga a sukal kong dai pel zau an ching boka mangai tu tik tak an zong ruai thina an mu thei em le nga la chuan lir thei an loma hun ol ngo kha nan hei game khel an ching em boka tin I ngei zong copy an ching du fiau boka tin an finga nu le pa an ti lom thiam em a ma ni lai na chuan hei master top ang ti ang chi thil man chak em mai ma ni lai na chuan bon deu ang chi kha an nia rin hlel na an nei na sadu em boka an thei tlang pui boka chuan Bible chiar khat ve tak an nia amaro chu an swal than lo thungani chuan November tha piang kan sei lenga November tha piang mi pa te hi thuruk vong thei tak an ni duwa an rilu put mang an mela alang chuak na sa thin le a mithil chu tak an nia an friend tang pui boka midang thuron an na sa a sum de chuale man an thiama buana te nawa an buai ve ngai lawa an taksan vong faya chuan pianal tumin tran an lana sa boka le in an du tui phiana an cholak ana boka chuan mangai na a himpui omzong alak tan an thiam thei em bokani chuan to per na December tha piang kan sei vele anga hei December tha piang mi pa te hi mathlir an nei tha thei em ya an konfia manin du tok na an nei thiam boka chungkwa an thluma in hau buayang chi hi pumpel ram an tum thin boka chuan sam khoi chen an chi hi an ching du boka zirna lam an ti thei phiana an mani du huam tu an ti thei thak lawa an mani ina an du ngoi mo an du em te ani len mo chuan intify an peya an fresh reng zela an sam an luk top boka la playa sakpui vak an chinga thil thar an tha thei em boka chuan musical instrument an chi hian ngei na a fiam an dola an mani pon fiam thu an du boka mania din chua tum tlak mi ani pokani ole ti khat ipian thla kha adik nge dik lo en tala alo dik nge ni chon comments ta ma te ro se ve tala tin me chia te pon in bial pa te mi sia kha adikem ti te po kha in lo ngai thla ni chon comments ta ma te khan lo soi ta ula po ni se ka video tem lo thil sak thina wangin lom thu kan ka soi tak me wa ale peka video dang thazok ron ti chole zel kan tumanga po ni se in sa fa chunga khan lom thu ka soi ni